Kamita vai lo bai Joanna tluang pui mar zo te tun kum April tha kha nia kan tho pui nu hian kho pakhata hian pasala nei dona keini phei chu a phur phura kan ranga chu ba ka kan tho pui ve tho pate te anom na ni wang chuan kal ve ngei kan tuma kan thian nu mo tur te kal ma chuan a pasal ni na tur khuwa chu kan kala kan thian pa pate te na chuan kan thlenga rinai nan chung ko chu kho sanuam ve pa ngai takhian ni an khotlang la azawin hoi thobe na tur la ni se mun tam takawma kaila chas nen lawin ti sur ha lai alo ni nen khuwa chu a har du ngei mai ma se thian te an fela an ni chuan ka kho har chu an hnem ngei mai duang pon kho har chu ka hreman lo hi ni deuh ber maya kan thian nu te nei ma chuan ti in kan thian pa ka zen apate phapa chuan luya te min kalpuya anuam chu kan ti ngei mai zan khat chu khuwa chu lumang reng hle maya mu chu har du khop mai kei phei chu kholung tuar thei lo mi kaloni bok nen kholum lutuk chuan kamut chu ati chuak lo ni ber maya an sitting room thu thleng se mu kani boka puan po ka sin pe lo wa boxer chu ha chuan kamuwa ka ngai to na chuan ka thian nu ni na kanin ti thinrim ran chu ka chui ki ra kai ngai to thinrim chu ka tho chua ka kholum box si nen pona thlifim don turam takin ti in ka phone le earphone kala la ka ngai thata ni ka phone asana kanin chuan dar khat le chan ve alo riwa to mai a ho e mai ka chuak hla po ni leilo an pon veranda thlifim don pa chawani maya ka tiril ruwa ka thian pa pate te in hi kong an mai ania anina zanre po soi theilowa motor tlan thom hi aum reng boka akho har thlak lem lowani an pon veranda thua ka phone na la ka ngai thlak lai chuan motor lo tlan vel chu ka thira chunglam kan hoi chhawale wan lama arsi chu lo petur maya chung chuan ka thian nu chu min tinga ya chu tianga hlangai thlak pa veranda ka ve la chuan nula pakhat lo pawak lo la tlei rol mel ve tak mai jeans po dal le t-shirt war ha hian thian pa khongain kalo belok che miron tia ke chuan ka earphone vuwa phoi pa chuan enge ni ta boi nei ne mi thian nu ka ti chu nula chuan mi in zon ka ne ya zon dan po ka thiam lo hemi khuwa hi ka ni ve box si lawa kong ka bo deuh ti bok nen min zon pui theiang em min ti chu a keipo hemi khuwa hi ka ni bik chuang hlei nem in nei mang tura jin ve mai ka ni ya engtin nge ka hriat bi kang chu ba ka zan te rei to sia engtin nge nang ni ang nula tunang huna in chuangam kalau ti chu nula chu akun ngai maya aron hoi chuak le chu zan ti ra tanga thian te na leng kho thong tura chuak kan ni ya engtin nge kong ka bodan po ka hrebik lo ani min zon pui man lawani chuan ka kalma yange kalom nu tuk thobe ti chuna kal le ta nga la akal nuwa chuan karil ruwa hmeichhe ania chu ba ka alano pan mel sia kong lo bo tak ta se to sual te he tok mai long mo tin ka ngai tua vaum zui mai karil ru ka in chunga kaluta ka t-shirt ka wala ha thamol mul pa le akal na lam tur chui zui pa chuan ka zui taroi maya chuti hun lai chu mi mutui zual lai tak tur ani wange kong pui chu are henare tlok maya ma se khaw cherri ero hriat tur chu kalpa chuan ka hoi kwal ruaya kamit kalen vela tuma mu tu reng chunam lo ka kal zela ka kalna chin chu ka chin chi ave zel boka kong chaka hian step thui tok zo chho tur hi oma abul vela chuan in pakhat te chau hi dinga ambak zong chu an khomi te hobin huan an nei na mun he nia karil ruwa chuan khanula ber kha mu turom si lo chuan kirle mai karil ruk ta ni kain her tur che chu step pia deuh hlek kong sian hnung lam hoi zonga mi pakhat thu hi ka ba mu boi maya ka ba en chiang ne chu sulai mi so ni nge don so ti na lam ka ba pan chu ama chu lo ni nge ya alo tap fe maya
kei chuan hetai lo omani mo thian nu ka ngai tua deuh chia karon zong top che ni hi ka ti chu kalam ron hoi pa chuan mi chu aron kuah thlop maya in ni thwai phai pa chuan thian pa kalom nu tuk mi ron zong chu ka thla lo phang ru to sin a lo tia ke po chuan hnem pa chuan nia khatia kalo tiringot chakha ka in thiam lo khop mai khatinga hauringot tur chakha ka ni lo sin min ngai dam don nia ka ti palani e ka tia ka hnem molmula i thlen na in chu tuna kan zong don em ni i du em ka ti chu a thorang khop mai min noi war pa chuan zongila atia a thlenin zong pa chuan kan ti tia ke chuan i thlenin te pa ber hming hriem ka ti chu ani chuan o hrie pusang kho ma hatia chutianga kan kalzel lai chon kong sira hian papakhat hian bong lo thlung tha ni ngei turani chu ka ba zo ta kapu khoi lai nge pusang kho ma te in hi ka ba ti chu milo thilve maya kan kal hnuwa chuan ka ba hoile chu makti hmel dewa milo thlir wa chu ka ba hmuwa pusang kho ma te in kan thlen chuan helai thleng hi lo kal mai ro thian pa kalom lu tu ko hatia keipo chuan ole keipo ka kalange naktu ka emo rem chang danga karon leng don nia ka ti fiam thowa anui war mai kong ka pui hong chuan lu ta dai mai ni karil ruwa chuan khanula kha ka ve tran riau hian ka hria ka kal to na chhuile chuan ka thlenin chu ka thleng ve le ta rama chuti lai chuan jing namdar thum le minute somli panga vela niya in chunga chuan lutin mutmu ka tu ave ta ni atu ka chuan ka thian pa som chuan a hma zana kanula hmu te thlen na in chu kanwa panta ni zana kanin kom khan a ming zona chang reng ka lo hrelowa a ming po hrelo chuan ka ba leng lu roi maya in chung lu berani ang chu ani chuan engmo in lo kal na chan min tia ke chuan ni zana in mi khol nu la kong bo karan hruai honga khoi ange ma hi om ka mu chak dewa ti chuan hreng deuh chuan ka soi ta top maya nu ber le in chung lo ve te chu anin en he ho mai ani chuan chu tiang mu khol kan nei lo reng i hai ani lo mo wala min ti chu ke chuan kapi ka hai mi lo ni zana inin ko thleng hi karon thla hi ala sin kong ka pui hi honga aron lu ta ni kha ka ti chu makan ti le zuala anula pakhat chuan a hmingi zo tem miron ti khera zona chang ka hrelowa ka hremi alo ka tia ani bok chuan engang pian zia nge engang hmel pu nge tin min zo ta ke chuan kim chang deuh chona pian zia ka soya anula chu ru ma lu ta album hiron keng chuaka a han kewa min mu pa chuan hi emni mu chu aron tia kanen chiang chu alo ni ngei maya o hei nge hi ni hi engtin nge thalaki nei kalati le zoka nu ber chuan ani kha sompui ni kha ka phanu naupang berani hi amboran la kum thum lai liam to sin imin vain i musual te ni lo mo min ti chu ke chuan kamita vai lo sin kapi amboral to mo kati he hoa makti na nen lauruk na nen ka khat nga la ani bok chuan kum thum liam ta khan accident in aboral lo ma ti chu ke chuan kapi seizom to su kan kalma yange katia harang takin ka tho chuaka kan kalta ni ka thiana po chu miron zuya kan ho konga chuan zana bong lo thlung thatu kha ka hmuwa ani chuan wala nang hitiro ni zana pu sang khu mate in min zo tu kha min lo tia ke chuan o kan ti chu nangma chau kha nikal box sia i tong mol box sia amak ka tilu tuk chia milo ti ta deu lau ruk to na ka lain ka thian pa la chuan imita wayanga i musual mai ni lo mo min ti le chu thin rim to kin kamita vai lo ka ti bul muk mai ni khata tang khan zan re nuwa chhuale zan re nuwa hmeichhe bik chu khata tang khan zan re nuwa chhuale zan re nuwa hmeichhe biak chu khoilama hlau hian kha hmeichhe naupang kha bai joanna tluang pui mar zo te Louisiana kho chua lam si tlak lam si a hian nu pa duam tak mai Mr. Erin Edward Mason kumsom thum paruk le Mrs. Claire Isabel Mason kumsom thum pakhat mi te hi an oma
nupa hmel tha tak le in hme tak an ni a an khaw chhungah pawh nupa in hme ber tia an chhal an ni kum nga zet chu an in nei tawh fa reng reng an nei thelo an nupa chuan naupang an lawma chhawn chhai te hi nuam an tia naupang ho pon pumei sona teina len chu nuam an ti thina pumei sona hi chu ni tina office na thoka chuaka ei zong thina nia an office a an thona an tho puiten an fa te han lo roi chang te hian alo lom thei em maya chhawn chhai chakin alo phi ruai thina chuti ang khopa naw lom chu tiin an tho pui pa a thian pa ni bok chuan hom velami naw lamai turin alo ron ta ni atira chuan angai sak lem lowa ma se voi tam tak alo ron to wang chuan aril ruwa chuan acham ve tatlat maya zanmut muna chuan anu pui chu ati ti pui ta ni du tak kanin kara naw pakhat tal po kan nei theilo tur hi kangai ngam lowa kei chuan kangai dana chuan homami naw lak tur te hi kan ngai tua jok mai dono moni le hatia pikle report chuan poeti lo thua soi chuak bok chuti nana na chuti in an khopia children's home mi en tur le an du zonga om chuan lak ngal mai thei turin jing tuk thone khama chuan an chuak ta ni an khuwa tang chuan chu children's home om na chu motorakal chuan kem thungvel or chawania an va thleng chu tuala te chuan naupang chu alo in fiam lai laya a then chu an lo in buana a then an lo in biruk siak thol chung naupang duam tak tak te chu pumei sona te chuan monom thlirin an thlira chuti lai chuan chu home and call tu pakhat sister anga in thuam chuan alo bia kapi kapu mino hre thiamula engti tura helai hmuna lo kal nge in ni tina lo zota pumei sona chuan fanei theilo kan nia fa kanot ve thin sia he homa hian lak turanom takin tin kan ron kal mai chawani e halo tia chunu sister ti do mayang chunu chuan animo chutiang te ni chuan in document siang deuh te no keng ematia pumei sona te nupa chuan an document ken te chu muin chu sister chuan naupang ho chu ain puita ni naupang ho po chuan sister thoi chuan an lo ding tlar maya anen kwal dan dana atopa chuan pimei soni chuan hmeichhe naupang kumruk bor vel mitmu pol dum rai mai le in kil toi hmel tak mai chuan amit chu la tatlat mai sia sister hmena chuan hminga zota sister chuan Michaela nia mika tin kan ko mai thina nupa te thihsan to ani thu thian po kom ngai lo amani chawa tar sang mi ni thu thleng chuan a hril tel ngal boka pimei soni chuan mikai chu alata ni mikai po chuan thuoi deuh chuna pan ve maya pimei soni chuan mika boi kan hne nai om duang em matia mikai chuan an sister chu a han mel zawa sister po chuan alu chu alo bu ngawa mikai chu pumei sona nupa chuan fatan chuan an lata ni atira chuan mikai chu anu le pathar te hne na chuan fel tak chuan a oma an thu te po oya pumei sona te nupa po chuan an rilara an fashinang mai chuan an duatin ke theidom ang tak tak chuan an doma chutiang wang te po chu niang chu mikai po chuan anu le pathar te laka chuan fel la chuani hun te lo liama ni te liam zela mikai po chuan anu le pathar te chu a hring tu nu le pang chi chuan aina nuam po ti hle maya ma se zan khat chu zan lai pel to nu dar khat vel bora hian mikai mulai ring taka out thom chu mei sona te nu pa chuan an hria arang an tho chuaka an vain chu mikai mutna khum chu lir ngingin a soyang mai hian alo in soi dot dot maya mikai hlau thla phang chu lo trapa anu le pa muwa anu apa min chan ru ka hlau lu tu karon ti chuaka pumei sona chuan arang in mikai chu apa pom chil ta ngalani khuma tang chuna la sang ngala mikai khuma tanga apa ina la sang che chu khumin soi dot dot po chu top ngal mak maya pumei sona tunu pa chuan maktiin anin en reng maya mikai la chu atrapur mai boxia an ruma hruain an mutna khoma an mut puita ni jing khuwa lo var chuan
pi mei soni chuan an phanu mikai chu zan lama thil thleng chu zota mikai po chuan thadeu chuan anu khatia kamut lai khan ka khumbula hian mi pahni lim thla hi an lo ding ringot maya tu tingen nero ka mu thei lowa ma se kamuta chhoe ma wang chuan kamit vai mai tura ka ngaya kamut thil san le maya makdeu mai min boral san ta kanu hian chiang deuh mai hian mika lo thoro min tiri ka hria ka har zok maya kabula lim thla lo ding te kha thim vek ma se keima hrian lo oma chuan min boral san to tu kanu le pa te ngei kha ni ti ka hria kanu lim thla zok chu kabula ron thua ka thu chua kha ma se mele ro ka mu thei lowa a thim veka kanu chuan mika boi kan bula lo ho to ro kan hruayang che min tia ma se ke chuan ka du lo thu ka soya ka tang ve tlata an cheloi ni kha min tia ka khum kha an soi ta chia malom ka hlau lu tu ka trapa anu in lo kal kha kalo masin apa in khuma tanga min lak son te po khan an la renga in mu ve thei lawani kha anu an chelo ti chu enge zia tin anu cho zot le ta zo ka pi mei soni chuan atira chuan chan ngai na po thelawa mikai bok chuan anu enge an chelo chu aron ti le ta pi mei soni chuan engma ni love fiam thu na mai chawani chu ati saka pi mei soni chuan an pa chu phone in thilom zia chu hrila chutiang te ni chuan tin pumei sona po chuan mikai han walak na home sister chu aba muleta home da tu ber chu ani mikai pa naw Miss Gracie ani thu te chu alo hrila pumei sona po chuan mikai ni Gracie mu chu tha tia ma se in lama ho photin amanga enu pui chu ron masaka thain a hria ina ho phota anu chu arona anu po chuan tha ti thu chu a soi ve bok mikai ni Miss Gracie mutur chuan atu ka kal chu an rel thluta ni atu kholo war chuan pumei sona chu an phanu mikai ni Gracie omna lama kal tur chun an khoa Louisiana tang chuna chuak ta ni akal na tur mel tam tak ni ma se an tan chu mikai hi an phanu ni to an mangaya an duata an tan chuan siar lak ngai po ni se an lak sak du mayang ti ang velania pa berzin chuak chu mikai te nu fa chau chu in anom ta an khuwa chu a har dewang an nu fa chuan an in fiama an in biruk siaka nuaman tin in chung pa ber azin nei ti hriat lo khopin an in fiama an hlim thin ngei mai pa berazin chua tanga ani thumna chi ania pikle ri chuan a phanu mikai chu a len chua puya bazara te kalpa in fun fair inti hlimna hmuna te chuan a kalpuya mikai chu anu chuan naupang dang te nen an fiamna a in fiam tir ve chu a in fiam puim naupang chu mikai chu alo nam thloni turani mikai chu tho chuaka anam thlutu mi naupang chu a en ran rana engtin ma khoilo chuan mi naupang chu anin fiamna tang chuan a ron ta thlata ni ban chu atliak hnop maya midang alo mutu te po chuan an lo mu thewani ome anu pikle ri chuan mikai po chu awangai vena awa hruai son wata mikai omdana tang chuan anu pikle ri po chuan rin nelna lian tak nei pha ta ni an chelo to ani tak tak te po ring rum maya ina ho puya inan thleng chi chu mikai chu aran trap chuaka anu wakua trap o chuang mai chuan anu ka thian pa kha engtin ma ka tilawani o ka en ringot ani kha anu engtin ma ka tilo tina trap chuak ta anu pikler po chuan nie boite trap to su engtin mai ti hleinim amai na ron tlaringot ani kha tiro tina kwa mikai ro chu ala trap hluam mai anu chuan duat tak chuna chula a fo pa nembok anin hnemna lama mikai po chu amu hil ve maya mikai mu thil nuwa chuan clery chuan apasal chu phona thleng kim a hril veka chu tianga anin biak lai chuan mikai tre thot chu hria nunglama pa hoi chu mikai chu anin chung tong ti ti chuan alawin khaya mikai chuan anu min chanro an bula ka kalve du lo min chanro ti hian mi tui luang zoi zoi chana nu chu lo nge na achang le ajang thal zong te na kanga achang le adling zong te na kang thol anu pikle ri chu lak thak tum chon thu thlenga do kang sau sawa
a kor fuar mola han potin theile theilo chuna potla theita rama an thoma chuan thenom hnai vai te chun lo lu ta thilom zia te han ron zo ta pikleri chuan zep nei lo chuna soita vek maya mikai po chu a trap chu mai bok an thenom te chuan hetianga an mani om tir chi ni lovin an hria mi pali chuan anom puita ni pa berzin la a chanchin soizel tura ngai le engma aron soi bok si lova pikleri chu amang angru hle maya mikai chu nemina thlema reilo te a amu thila chuak bok aniang chu amu hi le damaya an sofa chuan anu chuan amu tira thenom te chuan thilom ji an hria anom pui chuan a thlamon hle maya chaukalama aum pui tu te in tur coffee a siam saklai chuan an thenom nu ron tlan phei kleri lo phei watte mikai om dan so dik lawania ron tia ngarang deuh chuna pheya mikai om dan wa mu chu alo thong ngei mai a mel chu mel pa ngaya puto lowa amit meng chu a engkul maya a mai te chu tin riam takari nang mai chuna in rin re karwaka a chal te chu a khem nung maya anu lamaron hoi phei chu alo nui vor mai aka tanga oron chuakero adang lam tlat mai ama a o khani to lova ka fanu hi ka hruai dona ni haron tia mi paum chhun te chuan ano man betna chu a chak em maya atal chot mai a chang le patling rum riang ten ron rum chuaka a chang le nutling rum riang ten rum boka anui ri te le a thom reng chu patling le nutling nui ri ten a in cho pol lok maya a chang le tong hria theimang lo ten aron ri le no thina thenom khoweng te chuan pikleri te na thil thleng ngai ven chuan aron tlan lut hloma a thenin pastor ko turin an chuaka anin katnuk maya sofa mal thutna chia chuan mikai kumruk mi lek chu hrui hrual chuan an tron beta ni chu kleri chuan a phanu chu hmangai boxi ti thei nei boxi lo a thenin a pasal erina chu an lo phone boka erina chuan mikai ni gresinen anon chua to thule kong laka anum thuron soya chutiang te chuan pikleri chu a thlamwan dewa chuta le in chunga mi te le pikleri hmuwa chuan mikai thutna thuthleng chu aron kang le ta tual maya naupang dum tak mai mikai mel chuan ramhuai mel chu aputo zokani ara po mem maya doi deuh chuan in ngam lovin pona an chuak deuh phak hloma pastor poron thleng mikai in pastor a hmu chu a lau tak nge lau tak po hriat lo chuan a mel pa ngai chu ron puwa mikai opa ngai chuan anu min chan ro pastor min chan ro anu le apa hian an bula om turin min hruai ven tumania kadu lo atia chuta chuan thum dut mai chuan akang vu lai chu aron tla thanok maya mikai po chu akun nok maya thok le khata mit khap kar po alani lawang tia chuan aron rum ta chu maya hrui hrualan tron be na chu amai na ron phela mikai chu kunjung chuan ron tho chuak ta ama ai rapthlak tak mai chu aron lan ta ni chu ayo wak maya akut pahni chuan lei chu hazuk tonga anu ampui tu te lam ava en hru maya an mulai nge chuna lu chu chunglama muang chang chuna her chhota ni chu in chung om ho chu an tre teng tung hloma a thenin tlan chuan ruala pastor chuan vapan hnain pale fapale tharau thiang hlim hmingin he hmeichhe naupang taksa tang hian chuak turin ka nge na che chuak ro tein tui thiang hlim chuan a theta tui thiang hlimina an the china te chuan sa tia aruma a khuwung hung mai boka pastor chuan voi thum lai mai pale fapale tharau thiang hlim hmingin ka nge na che chuak ro chuasan ro atile ta pastor la chuan lau hek lo le akal hnai le dewa mikai chala chuan a cross ken chuan a vanora mikai chuan sa te em maya ayo kwal ta zok maya chuti lai chuan apa puerina le ani gracie te chu anron thleng ta erinan afan da na mu chuan a khongai lutuk chuan awapan hnai chu mikai chuan apa ko chu thisen chu khop chuan a lo se saka anati lutuk chu mikai chu anam son dot maya ani chuan awanu da na mu chuan
au te nu pain anti boy ni ti chiang takina mutheya pastorin a bible ken lai chola loka mikai lua ngachungin pale fa pale tharau thiang hnim hmingin u david u nicole chuak to ro in fanu hi chuasan ro in ta ni to love inan chelona hi tuna hian ti top to ro pale fa pale tharau thiang hnim hmingin ka nge non le chu u david nicole chuak ro chuasan ro hatia pastor po chuan midang lo omte hne na chuan tong trai ro na lo nei turin tia pastor le ani gracie bok chuan pale fa pale tharau thiang hnim hmingin david nicole chuak turin thu kan te cheu an ti ruala voi sari an soi rual hnuwa chuan mikai chu zoi nok maya tlu ka ruala chuti lai chuan anin chung tuk vera ke chuai maya patling le nutling rum ri chu van lama ari chho ruai ruaya are zui tamak mai ni mikai chu anu chuan duat tak chuan apoma sofa mutin tui chuan mai rang nuai mai te chu ruk saka ani chuan apoi ngei mai anu le pa kha motor accident in an borala an borol ma khan apa kau khan boitei hi an chia lo lo mole ati tamaya pikleri chuan a hre thiam lo hle maya enga tinge pa chuan an chia lo khera ati chu gracie chuan ngai zong ane ya angai zong ne na an cha suan lai chu mikai hi ana phoka anu hne na a hril lo nan tha wawa an chia lo boka lo mati tamaya ina lo omte po chuan makan ti hle maya mikai nu le pa dik tak david le nicole po kha accident pa nga ni lovin an mani du thua accident an ni thu thlengin chip chiar tak chuna hril ta ni darkar khannuwa chuan mikai po chu aron hara anu ming choron lamma sabera ani chuan mangai tak ne lo poma apa chuan aron ku abok apa kut an tuam bur chu mikai chuna fo saka apa kati palo hatia an pathum chuan mangai tak chuan anin poma ina lo omve te po chuan anin ngai na jian mu chuan an mit tui chu ati thlani chuti ruala pathian thil ti thenaro pui je lo lang chu rapthlak ani ama choi moinan pu erina teina chon pathian phakna hlan sa ni